heng lai vel hi lakhuih huan ania ra hi kan seng chho mek a ra po short lang khop mai tui hnai seng song khop mai lai hi lemin ram hi phai ve dewa phai dewa hian ara hi pora a thlum tuia mem bawk ani alo hi a hun chho mek a zulai ni som thum pakhat ani towa tena ra hi awang lai a min chho don tran mek ani lai thi a zing deuh hleka a zing deuh hi sazu vel a zu walaka hian a him lo ma zawka lakhuih huan siam hi thiam angai ve khop mai a heng lai vel hi khat dewa heng ang vek tur zawk hi nia a en kol a nuama ha dama chu mai baka ara hi him zawk ani a sam te hi a nuam em zawk a tena chi phitlem kan han thuaya hian a phur vel na motor phur vel na hian a veng him em ani huan hi a hmun hi a nuam a zawl lakhuih huanah chuan hmun awi ai chuan hmun zawl deuh chu a rah seng te hi nuam zawk a ra hel hi la tam khop mai August thla hi seng wang lai hun chho tur chaw la nia an a seng meu lo zawk ani lakhuih hi lakhuih huan hi a in zau au hian a hlawk zawk hrim hrim bawk a zu walaka pawh him hrim hrim bawk ani an o tak chinga hian sanghal laka te pawh hian a him bik a hian helai hian lo hun hrang hranga nei hlawm a hian thama an han chawl hoa hei Lakhuithei te an ei hoa a thum tui an ti khop mai hian kan Lakhuithei hi venan trip thi phai lama o ta Delhi vairam lama thon thadon ani tuna hian a re thi cheng so pahnih ania aya to deuh zawkin hran phei ngein bei sei ani hian kan han buk vel mek ania a then hi a pum khat thi kg hni chuang deuh hlir ania pum za som nga hi quintal thum le kg som li ani